movie kan entur hi sci-fi munom tak I am number 4 ti ani zan thim tam hnoya hian mi pani hi an lo langa ram hnoya an camping dun ni ngein alang thom direk rek chuan atihara thilom je hriat chian tumin aupa jok chu chemkeng chung chuan pâwnlam chu ave en vela chuti lai tak chuan thilmak tak mai hian aron hama alabau ta dai ani anopang jok chu lau tak chung chuan atlan chuak tawata mihring pa ngai anilo top mai a in bin thlok zak zak mai ni churam samak tak laka chuan ahim don emoti line mihring pian nei pakhat hian aron rek ta thuta achemte phorin nopanga chu avita boruaka chuan atham ral zuita ani mimaka chuan nopanga thri chu lain aur sakta a hetiang hi ala khom ni ngei nalang mundang alo langa tlangwal pakhat aming John hi tuifinia chunga alo tan lengvel zak zaka nuam an ti hle zan alo ni chuan John hian message thlum adong ta a nula pakhat hian indet puya aron som ane tuichunga chuan an indet ta ngeya ma se boina alo thlengta ake a hian engna satak alo langa tuichunga chuan apil ta lek lek mai tlerol pakhat thita mel te kha aron lang zoi zoya mi te chu lawin an tlan cheta hlomani atu khwa alo var chuan John chu tuikama chuan ama chawin alo mu bok thlopa abula hen tlangwal pakhat hi alo omrenga aming chu Henry ani han John an hena chuan number 3 athi thu te chu a hrilta a John a chena mun hi ahim taloti an riat tak awangin rang takin chu mun chu chhuasan zai an relta a an bungro an thiar vel lai chuan liking ang tak pakhathi an beka hian alo lut thuya thilom zian soifia taila John ate Henry ate hi helea mishing tak tak ang hi an nilova planet pakhat Lorian anti hi a oma chumun nom tak mai chu alien nun rong tak Mogadorian anti ten an runa mi te chu an that chiama an jinga mi pakwa te chu an himnan ti in kan chen na Khawvêl a hian an ron thon ta ani chung poko jinga number 4 chu John hi ani a Mogadorian te hian chung mi pakwa te chu tha chimi vek tumin an ron thok chuak alo ni nimasela a in dot te an ti hlum zel angai thunga number 3 athi ta ka chuan a dot chia number 4 John hi an mitum ber alo ni ta ani Henry hi tu dang nelovin John en kol tu le tanpui tu turatana an ron tir ani a avantir ko ani ber chu mun la deuh taka an tlan hnu chuan khopakhat hi an thlengta a hunenga ma chen an khosak zuina tur ani langsa lo theyang bera an khosak atul chauta an lai king kha aron lang le a Henry te chuan pâwnlam chuan thom an ria an film khurdun khop mai misual te kha an ni an ring hala mase John a pôn chuaka aven fia chuan uite pakhathi avamuta a John ui chuang ani ringin ala lut ve tangota John in lo hluya khan nula pakhathi kalin azon a hmulo awang chuan chu in chu a hal kang ta lo mai ne chu in kang chuan ama tak chu a kang ve thei hau lo hei po hi mihring pa ngai anilo topang in khung ngot chu a boring boka John chuan college zom adu thu soya alang sa lo zonga a khosa theidon ani phot chuan ti in Henry po chuan alo hnial zui ta bik lo college a chuan nula pakhat nen anin tonga a ming chu Sara ani a chang thunu alani don ti hrenengila anzir ti tu te thla alak ruksak a post awangin anzil hau mek ani Henry an changa inti lan sa lo chu a han tum viawa ma se bully pakhat Mark anti hi atong fu a clear pakhat an bully lai amu chuan en liam mai theilovin an vom na bol chu ala loka a vom len veta a ta hrui anga ngang mai pakhat chu a vom hluder mai ni paparazzi Sara khan thla te chu alo la zui vele ta boka do ai chuan alang sa le don tama ma Mogadorian te kha John in lui nula pakhatin a hal tak kha an nu thleng ve ta chia arimatang ta chuan John hi aladamani ti an hrezuya
tlasa chuan bully Mark Khan an chei boy thin Sam kha nei vak chi ani lo thu te chu John chu alo hril mek a chuti lai chuan athunun phak rual lo hian John kut chu alo eng ta chiama room pakhat a hian atlan luta a boy hle chuti lai tak chuan Henry kha alo langa Henry chuan a power aron than mek thu te chu a hril fiat ta a thunun dan azir angai thu te chu a hril ta ni chutin na ti in John chuan a power lo pung mek chu thununa zir thiam tumin anin zirvel chinta a aman thiam chuan a bon kopang pui takani chuti lai tak chuan alien sual te kha mihring lema in siamin an lo bazar ve meka an sakol khoi te chotur arsa an lei ani Sara Khan John chu zanria kilpuya asoma lim takin hun an mangho ani John nei kham chuan John te chu Sara ruma chuan an chowa che romantic an tum veo lai chuan John uite kha alo bo chiama arun titlol tavek ani pona chuan ma ka khan alo chang renga ani Sara bial pa hlui thin ani a ala thi reng ni tur ani atuga chuan Sam Khan John chu Mark le Apolten Sara anai lutuk awangin soisakan tum thu te chu a hril ta chi renga John le Sam te chu Mark hian aprenga an chhor an han vel le chuan thilsen enga mo hian an mai te chu a phu ta thot mai ni anuan titina chuan Sam pa hi a bo dei thu te chu an soi chuaka in lama Henry an anzir chian nu chuan Sam pa Malcolm kha conspiracy theories ni in alien anom ring tu alo ni Henry chu Malcolm a thona hlui factory a chuan vakala munthim taka aluta chin chian ani om tak injiak te amua chhuata lung amu chu an en tian chuan lung satlia ani tlat lo alo pol ram mai ni zana chuan John le Sara te chu inde turin an chuang duna intilim nana an siam thil la om de umuna chuan an lu dun ta a an mani lo chang reng tu an lo om reng mai mak ta thian ho kha an lo ni an ni thian ho khan lo prank an lo tuma John la khan alo la thu tak khop maya atum lo dawin a power ati chuak ta Sam po khan thileng kim alo mu vek ani a ho konga chuan a power nei thar te chu an mang vela street light ati pok the ni Sam message adong ta thileng kim alo mu vek thu soin aina in mu adu thu te chu aron hril ta Sam poi conspiracy lama tui tak mai alo nia John hian alien anom tak tak thu te chu a hril ta veka tu ma ne na soi ero a phal lo thung atuga chuan chu ko police pakhat chu John te na chuan aron langa ani hi bully ma ka pa alo ni zan lama thil thlen dan aron zot fi ani ma ka te ho ka kut athak chiam sia tu boy em chu a or zui lo Henry John khua an chu san le a tu thu a han soi chuan John chuan adu ta hau lo ngai zong char thar Sara te anei zui nen an nial ta tlata tui chunga akia en vak tuma video an lo lak sakka alo dar chiam alo ni an pani chuan anin ti boy ta nge a power mangin anin theleng ta lop mai Henry ero chuan zoldo takin John apoi mo ziele anni ladam te tel lo chuan moga dorian ho ne thei anni lo dan te chu an hril fia chiang ta vela anni an thi chuan planet zong an ti chemai don ani nula pakhat John in lui hal tu ka aron langa ani po hian John video viral vel kha alo mu fu ve a John hi aron zong ve mek alo ni tu khat chu Henry hi about ta dai maya a number han call vel te chuan midang hian an lo changa kalna tur address te chu a hril vel ta ni John chuan Sam chu somin address asoya chuan an vakal ta an thlen meu chuan khwa alo thim ta John chuan akut eng thei chu flashlight anga mangin thim thama chuan avalut ta chumun bangvela chuan mi bo thalak niom tak tak le alien kai noi chanchin inziak che thlaki alo in tar trewa phuarbe Henry chu awa muta boka an phuana phel awatum lai tak chuan mi tu emo hian arun bei thuta apo anei chu mangtangka in an ne theita lo chu mi chu mogadarian ten an miroi alo ni conspiracy theories tho alo ni
chuti lai tak chuan mogadorian misual te chu an lo langa anin bei fe nuwa chuan an tlan chuak theita a motora chuan lutin chabi an timo tlat mai Jona na por mga khol ti nun atum lai tak chuan mogadorian pakhat hian achem hriamin dar thalang chu alo vit tlanga Henrya oma tak chuan avit fu ta hlau mai aboral ma chuan Henry chuan John chu ama ang midang ladamte zong chok tu chuan ashrila alung sarkha amang tangkai don ani Henry chu athi a atham ralta mogadorian boss te kha an lom lo hle an mishing roi kha an ti hlum zuya arwang chu police ten an mu a John le Henry te anin nam noi nge nin an shata a an nin mun a him talo motor an tlan dun lai chuan sem chuan lungpol ra mai ang che hi apa khan Mexico a mu thu soita chu mi chu lak nge yon tum ta ni angai zong sara chu an ina chuan John chu avakala an lo party mek alo ni in thlana hun an man lai chuan police an lo lang thuaya zona an ron zong ani sara chu atol thatam maya John chuan athil ti theina mang chuan alo chan thoya an tan chadun tangota an mani tu police motor ti din te chu an ne so khop mai an him nan ti in an college building a khan an kalta a mogadorian te chu an lo lang taboka zona an nei sot ta khop mai mok khau chuan an hual chep mek lai chuan zona lam tang hi an ron lang ta nula pakhat zona zong tu kha alo ni ani hi number 6 alo ni reng mai aming chu Jane ani an silai mak pui pui chuan anin kap ton ta chiama an sakol khoi chu an chhuat ta boka zona ui ngai po kha ain siam dang lama sakol mak deuh alo ni ta indona rap thlak tak an ma chon mek an ui khan a thei top alo chu ve a atangkai khop mai mok ho sakol pakhat zok kha an ne ta a ani ui po chon liam ero atwar ve thau mai uya bok chuan ain siam le thoya mok ho tam tak an ladama anin mei chho mol renga fila te chuan an tlan luta sakol pakhat zok kha aladam John po chuan apuar nei te chu amang thiam sot khop mai mok te chuan an ngam meu lo sakol thlok thei pakhat khan Jane kha aron lata hlau maya amu vele John chuan sakol chu akapa athat thei ta ni ato ba John a theina chung chuang tak chu alang ta a mok commander ngei po kha atipuak ke ta vek mai tun trumatan chuan mogadorian ho chu an ne tari pot John le Jane te chuan an zinga minung dam la pangadang te chu zon chua an tum ta a mark po kha aron langa aswala sim ni ngai tur ani thatakin aron thla ve ni seim po khan an zinga kalve zel chu atum ta a an kalma chuan an ui chu ake bai chungin aron lang le ta a apu te tan hian arinom khop mai an then pathum chuan an mabak mi pangadang ladam om te chu zong tur chuan an chuak ta a mogadorian an ron shan le ma a nasataka tran an lak atul ani thil thlen chau zel dan tur chu alan ma in atop ta part 2 an lasiam angema chu